Good morning Kawite te chhung kha. Um e in tho tawh maw? Kawi chu la tho chiah lo ni lo maw? Pumana reng a. Nimina zui in le mi? In tawh lo a. Chuan pum chu la na a. Meizial te pawh kha zu tlem la. Meizial te pawh kha pum a tina thei em aw? Meizial te tha lo a. Kuhva te pawh ei tlem tur. Hmarcha thak te pawh ei loh tur pum nat lai chuan aw. Hei erawh in bawl tawh a in nu chu va fel ve. E an nu chu fel riau mai a saw an fate pawh sawn fel tar tar a pum damdawi maw e e ka nupui maw pe che khawi mi nge pek che e a nih kha aw umm ani chu engmah sawi si lo a tukinah pawh. A duty tur te pawh ka thla engmah sawi bawk si lo a umm a ni tak chu. Thukah chuanin chawbel an chhuang hlat hlat ni tura kan ngai a chaw ni em hei hi inchhum der tawh mai a hma viau a nizan ah i mu thei em kawite mu thei lo a. Ka khur nasa e a tawrh a ngai ni kha kha maw chuan i chau viau lo tawrh nangmah hi chu nia chauh satliah leh chauh viau hi awm ve a chauh satliah han ti ila tlem chu i chau ve deuh chuan ka ring a tho ina a chak vur hrim hrim hi chu harsa maw. Kei pawh hi ka ni tho a, ka chak vur bik lo a, hriselna hi a pan tawh chuanin a chak vur thei lo a, tuna ka lo kal te pawh hi ka chak vur lo khawp mai, mahse chauh thu han sawi hluam hluam hi thil tih chi ni lo a sawi pawh kan sawi zing mah mah em aw te pawh ka ti a maw, khatiang tho kha i nih ve ka ring a khai hmel en pawn a a chau em a ni han tih tur ang chi chu i ni lo mizo ina kan tih ang chi kha chu i ni lo a. Niminah pawh kan inkawm a, tha deuhin tikhanin in nuin hna thawh laiin zing karah kan inkawm a, helaiah Mister-a te nen khan inlo thu ho a, nui a, Meizial te pawh i zu thei a tikhan zu inloh tur te te pawh kan sawi thei a, i hmel atang khan chau viau hmel chu i pu lem lo a, marawh chu i fit tung lo ni mai a, khatiang tho khan keini pawh kan awm a maw, i khur der der te, hrehawm tih te, zu chak te kha chu tawrh a ngai ni aw. Zu chak reng kha zahthlak a ni, zah pawh. Keini te pawh khatiangin awm ila nangman min hmusit ang. Nangmah ngei pawh khan min hmusit ang. Umm. Marawh chu keinin kan hmusit lo che a, hmuhsit lo che hi kan tum tur a ni. Hmuhsitna rilru che pawh kan lo nei nih pawhin chu rilru chu kan paih bawk tur a ni. Tunah hian chutiang rilru puin kan awm lo a, kan paih bo thei bawk a. Maw? Tichuan i thatna turin kan enkawl kan enkawl ti mai la thu kan hrilh che a ni. Aw kha kha i tih thei chuan nangmah pawn nuam i ti ang. Keini pawn nuam kan ti enga tinge nuam kan tih kan tih chuan zu in lo ten kan awm thei a nuam a ni. Aw zu in lo khan awm thei luan chuan e hrehawm asin a zahthlak bawk sia maw a hrehawm a. Hei in nu hi fel a in nu hi a fel em em dam tha bawk a. A lawmawm a nih hi. Lo dam lo ve leh zel ta a ni sela chuan e a buaithlak tur zia hi e. Buaithlak viau ang. Inchhungte han belh dawnin an ni pawh an buai ve tho bawk si a, an chak lo ve tho a. Kha Bibi nu te pawh chak hmel an pu tawh lo. A pa te pawh chak hmel an pu tawh lo. Chuvangin an ni pawh khawvelah hna hahthlak tak tak thawkin rei tak an lo awm tawh a. An tha za zeng za zek zek bik lo a ni aw. Chuvang chuan retheih te harsat te heng te hi dam that pawn chauh pui thap a tling a, chuvang chuan a tute mah hi kan za zek zek lo a ni. Umm Buluaia ka rawn zawng phei a a lo awm si lo a, tukinah in hmu em? Buluaia tlem in tawng kha ti ring deuh ro a engmah hriat thei loh. I la hmu lo a, i nuin a hmu ni maw? Nimin ah mau sat turin a kal a kha chu ka chah a, min pe rawh ka tia min pe em ang chu maw? Tukinah Pu Sawma nu ka phone tawh maw? Pu Sawma te ka va phone a, a nuin a lo chha min lo chhang a. An a nupui chu ka hmu a, bazar a kal chu mahse mah ka hmu lo a tia. Chu chu ni. Khawngaih fapa pakhat hi a awm a. E an tlei hle mai in fate hi kum engzat nge a nih tawh? Aw hei an pahnih hian hei saw saw. Kum hnih leh chanve a an va intiat si ve. Ani chu chu an la nau an la nau hle a ni saw pawh kum ruk dawn er awr chauh a nia kum ruk te chu ih an la nau a ni aw chuan a pakhat zawk lah kha kum hnih leh ti chauh a la nih phei chuanin chu a thap hle mai a in fapa kha amah te pawh a leng a e bb nau chu hei chengkawl a lo khawrh leh a ni maw ni minah e kha chengkawl khawrh ti hian a chhu karh karh mai a an hmeh dawn a nu ber hi tangkai khawp mai a pa ber hi nimin chu pum nileng a pum an na nileng mai mi damdawi nei mu a e chuvangin pum natna chhan kha tih tawp a ngai a ni aw pum natna chhan kha tih tawh loh a ngai a ni chuan bul luaia chuan mau chu a la rawn hawn bawk si loh chuan buai thlak khawp mai lui hnar lam te pawh ka han phone leh a engmah hman la tha thei lo a buai thlak lutuk mau lei tur pawh hian maw mau sat tur te hi chuti mai hmuh tur hi an awm lo reng reng mak tak a ni a buai thlak tunah pawh khi keini pawh kan hna khi khaih laka kan buai mau pawh kan indaih lo maw kan kan tang ringawt mai ni midang han phone a han tih tir tur chiam pawh an awm miah lo nia buaithlak deuh mai nia chuvang chuan nun hi a awmzia hi helaiah zir ve ula mau rap in sa tur pawn mau sa tur tak ngial pawh chuti mai mai kan hmu thei lo hei ruah te a sur anga inawmna pawh hetiangin a awng rawp si a chuvang chuan a buai thlak dawn tih te kha chhut a ngai fur lo thleng tur te khang lo thleng tur te kha ngaihtuah tel a ngai nia aw tawng tawh thlen mai mai a ni vui liam ringawt khan a ni lo a nia pawisa pawh awm se tunah in tharin neih thei mi lo tihna a nia hei chung te chu ngaihtuah tur keimah pawh ka ni tho a hmanhmawh takin in pawh sa zung zung pawh Sak zung zung duh pawh ni ila a thei miah lo tihna a nia. Chuvangin thil harsatna hi ngaihtuah tel a ngai aw. Kawite nupui chengkawl khawrh chu hei lian tha hlawm hre hraw riau mai a, a la nung leh nghal a, a tui viau dawn a ni tawh. Engzat nge khawrh thei ni minah? I hralh thei em? Sal turin a zawng lo. E hralh turin zawng lo a? Um, ei turin. Aw, an ei tur a khawrh a. E, a tha kha pawh kha pawimawh ni. Tumbu te zawng a. E, tumbu te ulawng te zawng a maw? Tumbu chu engtinge i hmu thei em? Engzat nge i hmuh? E khu tak hun a awm a ni maw? Aw sawtah sawn tumbu a awm a helaiah hian hei tumbu a lo awm a e khai va tha ve tawh rawh tumbu te i hmu thei a ulawng pawh i hmu i hmu em khawnge ulawng chu nimin lamah ulawng chu an lo ei tawh a nih chu chu e engtin nge ulawng in siam a ril in paih ngai em paih thin maw Tuipui ami mi ulawng chu khawi mi nge? Luite ulawng maw? A tam ve em? Tam a. In van nei thei tam e hi ti thei zel mai a. A lawm awm a nih chu chengkawl pawh hi tam e an ti thei an ti thei zel a. A ropui khawp mai. Awlsam te man thei tur in tan a lo awm zel a a lawmawm lamah ngai thei ang hetah hianin hei chakawk te pawh a lo awm a chakawk te pawh hi i veh tho ami e i ram chhuak chu i va tangkai ngai em nangmah in ami kal thin a e a tha e hetah hian chhawn tual zik niin ka hria heng te pawh an lo la a kawite nupui bbf farnu hi a tangkai viau mai a ni hei umm chuan khante nupui nen chuanin inchhuak dun thei a tha hle mai tawh chhuah dun zel te pawh lo tum ro aw ani pawh khi a thap khawp mai sangha te pawh man thei a. Khi khi i zui peih chuanin. Mi hrat khawk heng a nia. Mautuai te pawh kha a khawrh nasa thei a ni. A thap a. Mautuai te pawh awm leh tep tawh ang nakinah ramah maw ka ti ang. Kan ram hi in tan chuan a pawimawh kan tan pawh pawimawh tho. Ram hnuai lo pawimawh zia hi maw. Khang chawhmeh te pawh kha kan ei ve duh vek tho keini pawn. Mi hausa pawn an ei duh tho. Chuan ram hnuai hi duat tur aw. Ram hnuai thil awm te awmze nei loin tih ri rel mai mai loh tur. Chekawl te pawh a te te khatiang te khawmual ah te paih bo daih loh tur aw. A te kha dah zel tur tuiah te chak chakai te pawh nia ulawng te pawh a te ei tham loh kha chu tuiah dah zel tur nakinah dang lo awm leh nan aw. Sangha te pawh ni vek ei tham loh te lutuk ang chi kha chu chhuah na chang hriat tur a ni a an lo lian anga nakinah kan ei leh duh tho a ni. Tumbu te pawh ni vek a. A kung te pawh kha ih tih thih loh tur a ni enge a tliak ringawt ten dah loh tur sa chhum chuan a chhum tha deuhin sa chhum tur a lo chawr leh theih nan khan maw khatiang khanin changel te pawh ni vek a tliak a vuak tliah a nawr tluk ringawt te kha a tha lo aw umm tiang khanin tih zel chu a dang awm zel ang aw umm he hei eirawng bawl kar kar mai a ni. Pa ber pawh dam thuai thuai se la a tha nge. Umm kawia pawh kha tikhanin fel taka awm chuan thu awi chuan dam mai ang aw. Thu awi hi damna a nia. Umm ka kalsan leh phawt cheu nga. Chu Buluaia in lo hmu bawk si lo a kei ka hmu bawk si lo a. Buluaia ah thil thui taka innghat rih a ni aw. Midang hnathawk kan chhawr tur kan biak ho te pawh chuti maiin hna min thawhsak thei rih lo nih hi buaithlak a nih hi aw. Aw he lamah hian kan han chho leh a hei hetah khan te dupui chu a lo awm ta a ni aw e hawi khan te dupui kha aw he lamah khawi nge ih khawi lo hawi la he lam pang hi le e hei niminah khu kawi a nupui nen inchhuak dun a maw. Ramhnuai an kal a mi? Kawite nupui nen khan. A va tha ve. I hruai thei a. Chuan kha enge ni thiannu khan a chan a chan kha. Changel maw? Khang te kha i lak a mi? Nimin a i hmuh maw? Tha hle mai kha. E bul nupui pawh kal a maw? Aw aw Ozita nupui hi Ozita nupui hi ni leh tah hian in bulah awm ve mi a nih chu aw umm a nih chu in fel hle mai. Hei Ojita nupui an tih tuna changel chantu mek hi Ojita chu coconut lo tur pawn BB dam lai khan vawi khat chu ka rawi tawh nghe nghe kha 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 nia a rawn lang ve tawh a helai kan video ah pawh chuan he nu pawh hi a rawn lang zuai tawh a ni eng emaw ti lai khanin kan sawi tawh a chu chu an pa hi boral tak daih si vangin hetiang hian chhung lehkhat a nei lo a bel tur mai pawh a nei lo a chu chu Mister te chhungkua hianin an lo enge kai hruai a an lo awm an lo awmpui a ti mai teh ang aw an khawsak pui a nih chu an lo khawsak pui a tikhanin hei a bel ve chut mai a mister te pawh hian bel tu an la nei ve leh chhung a eee ti hianin mi baihvai te leh harsa te tiang hian an lo tuam hlawm ve a chu chu a ni umm harsatna kha duh reng vang a ni lo a thleng thei ni miau si a tih ngaihna dang awm lo tawh umm. Hei hi enge ni hei kawi ngel ngul te hi dawn alaw? Aw kha kha. Enge ni a? Baibing alaw? E heti ane in lo ei thin ni maw? Aw. Enge changel nen hian in ang deuh mi? Ang lo maw? In siam pawlh dawn ami? A hran in siam anga. E mau thei a vai pathian thei a. E engtin nge kha kha mister ani le. A in siam thin a eng nen nge siam thin a. Dangpui thu nen a. Aw. Dangpui thu hit nen hian an in deuh zel mai a. Changel te pawh hi Dangpui hun an ni tho em? Changel hi Dangpui thu nena hel rawt hian a tui ka tia kei chu a inrem tlat. Aw Dangpui thu rim tui chi nen hel rawt ila maw a tui lutuk changel hi a inrem lutuk a mak lutuk a ti thiang. Umm. Chuan a nih leh Mister nupui khawi helam lo hawi teh, helam hi lo hawi teh aw tikhan i hmel khan rawn chin deuh ngai. I pawimawh maw ang chu i lang nasa tawh a. Mister nupui hi i niminah eng eng nge i hawn? Ulawng te man ve em? Aw ulawng leh kaikuang tlem i man a. Aw changel te i i hmu thei a chuan chengkawl te pawh i man na maw i khur a aw chengkawl te pawh a khur a engmaw engmaw tumbu aw a va tha ve khawiah nge kal hla em e ka dumasuri hi a lar a ni tawh aw bb a dam lai pawn dumasuri ah hi vawk lui a ti thin a ni chuan. Hi vawk lui ah a ti thin a. Aw saw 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 lui saw a lo hlut zia mai chu hei lui hlut zia kha lui ah khan chengkawl te ulawng te ti khan a awm a kaikuang te a lo awm a sangha te te pawh a awm a chuan a kiang velah changel te khatiang khanin biodiversity tha lutuk ang kha a lo ni ta a ni chu chu nia lui lo pawimawh zia saw lai lui saw lui saw in bel tawp mai aniang ni pawn tawrh aw. Belh tur tam tak a awm a ni. Mihring te tan khan ei tur tam tak chinah kan sawi tawh kha. Mi hausa tak tak te pawh an ei duh an ei chak khatiang kha chakawk te khatiang kha a awm a ni maw umm khang kha a awm a ni. Heng te hi chawhmeh tui a ni changel te hi a tui riau a ni aw tlangpui thu nena hel rawtin tui ka tia kei chuan chumi lohah chuan. Ih amah hrim hrim hi bai pawn a tui a saum nena bai te pawn a tui a saum tel lo te pawn a tui tho ka tia tin a hrisel hi ka ring he changel hi maw a fresh em mai a awm dan hi. Enga saum a insiam thiam lo ang nangni chuan umm umm a processing kha a awm ve maw thil process ngai nia thil han process ngai chi ah hi chuanin. Ihh hemi rak zu kan tih bak hi chu nangmahni lamah chuan thiam thil dang hi eng lo nei vak lovin ka hria chakma hian maw thil han tih kual thiam vak hi nei lo a thang te pawh hian kam thiam lo tin hei em te pawh hi a inmawi hleih lutuk mizo em leh chakma em chu tawh mister aw a inmawi hleih lutuk chuvangin tlemin hemi Engtin nge kan tih ang? Inhriatthiam theih dan turin aw kut then thiamna lamah te thil sawng bawl kawngah te hianin min tluk lo deuh Mizo chu maw? Mahse zu zu thlawr rah hi chuan in tih dana hi eng nge? Aw in zu thlawr chak zu thlawr chu a scientific riau aw aw Mizo nen chuan Mizo chuan kan tluk lo tlat zu thlawr ah chuan maw? Nangni han thlawr vel dan hi chu. A scientific ve riau ni a kalphung hi maw? Aw Mister a hi zu thlawr chung chang sawi khan a tui riau a sawi tur khan nei thui riau a Mister ih tunah khanin Mister thil sawi kha kan cut hman tlat a enge ei sawi kha tunah khanin. A hei Usita nupui hi maw Mizo thawr a thiam lutuk. Eh a ni chu nangmah hi a thiam ve reng reng em? Keimah maw? Aw. Keimah chu thiam chu thiam a A buai thlak deuh ka tawh. Um a buai thlak deuh dawn ni chu. Ni e. Eh he lamah hian hei varak nen an awm a varak hi an tam hei varak hi hi sai ar Kan tian ti thin in ka hria varak chi khat chu ni hei nghawng hetia ti chi hi umm heti hi heng hi in ngah em em mai a a sa hi tui in ti mi tui a in talh ngai em in ngah sia hei arsa ang chi a a sak fen fun lo mi a sa te hi umm. A chang ang heng ho hi an sa te pawh hi sak fut in ka hria maw ka tui tih zawng a ni fiat fuat lo kei chu hetiang ho varak ho hi maw mahse dang ding chuan in ngaisang tawh rawh mister a ei ngai lo maw aw e sangha te vawksa te nghathu te ei a maw. Mister Ramo, enge ei thin ni le? Ngathu ringawt a ei thin a. E khai, Mister a chu ngathu ringawt mai lo ei thin a Mister. E khai aw. Sangha rep a ei leh a. Umm Mister a chu lui lam sa duh nih chu a lo pui riau mai a Mister a chu nghathu chi a ei thin an tia nupui te khanin nghathu chu tui ti viau em nghathu chu tui ti viau a ni maw umm a tui ve lo nghathu chu maw mahse pum te pawn a ngeih lo ve deuh lo maw Mister e chutiang em a duh tam lo maw ei dan i thiam a niang nia i hrisel na hi. I vawng tha riau nang hi dam pawh ka dam lo ngai lo kha ti mai kha nia pui riau mister hi maw vawksa te pawh ei ngai lo a e a hrisel dawn nih chu kei chu vawksa te hi ka duh riau mahse insum ve deuh chu ngai tawh a ni kei pawh maw aw a nei rawng bawl turu pawhin bawl deuh to reng mai a saw mahse a nipui hi. Hei a ner deuh nu reng mai hian ka hria en chiang deuh teh ang a hmel pawh hi hmu ve chak in ka hria mite pawh in tawraw haw a nui zawk a nih hi aw a lo nui zawk a ni e fate nei em khaw nge awm e aw a nih chu aw a nih chu e a that nasa chu tawraw umm. Ei rawng bawl tu nu a ni tikhanin helaiah pawh an lo inbuaipui ve leh chhawng zel tho a ni mister te ho pawh e buluaia rawn hmuh a mau te han ti thleng thuai thuai se tih kha ka rawn tum deuh a nia Sangpui buluai kha a lo i hmuh ve leh maw mau te rawn ti thleng vat vat rawh se. Aw chu chu lo hrilh hmanhmawh teh u. Engmaw? Pe e niminah kan pek reng kha. Niminah pawisa kan pe a mau kha a kim lo a. Ngaithla rawh. Niminah cheng sang thum ka pe a mau kha a kim lo. Kim lo nasa lutuk. A nupui a sawi a maw? Nimina kan pek buhfai te pawn lei kha. Java in phei lo a ti. Java in pek tur a awm lo a kim lo an sawi kha. Chu chu lo hre rawh se amah khan lo rawn la rawn dah bel tur a nei. Nimina heta rawn dah pawh sawmhnin a kim lo leh nimina khan video khan lang kim lo maw? Seda bula chawt chawt seda bula. Zawh tur a ngai lo seda la hre vek seda khan nimina i pasal kha pu tu nih kha. Seda bula thawng kha chawi a maw? Mau kha min rawn pek kim loh chuan pawisa kha kan chhuhsak zawk ang. Chu chu ni mai. Za ni lo kan chhiar vek alawm khitah pawh kan chhiar vek. Sawta hluta za tih ni mina video kan tih lan pawh za tling lo. Sawmriat chiah inpa in hre vek alawm ka ti nge. Ka ti zawk a lo hrilh ro rawn dah rawh se mau kha. Nangmah pawh hril hril ngei ngei che. Pawisa ka pe vek i hmu lo ni mina pawh ka pek lai kha i awm reng kha. Kim lo a ti pawisa. Kim amah khan mau a dah kim lo zawk. An sawi zat kha kim lo a khami bak pawisa kan pe zawk. Chu chu rawn rawn dah kim rawh se. Ni mina ka hril vek kha. Mau ka kim deuhin pe rawh ka ti alawm khi. Kim deuhin pe rawh se mau kha. Nangmah kha chhiar thiam lo zawk se ta. A chhiar thiam lo a zat ve lek lek lo lo dah. A thiam lo lo ma ma. Nodi bekka bile thenga nodi le habi nodi bekka hille hoyo na re to. Chu chu thil rawh nia sawn hriat tawh hei bul luai nupui a ni a khawi bul luai a nimin ah mau kha pawisa kha ka pet ka pe tawh a mau kha kim lo nasal tuk khami vangin mau kha dah leh ngai pawisa pe kim lo te min lo ti mai mai a mau kha kim lo alawm kim lo nasal tuk heta mi Khulai a mi mau pum a rawn dah thar pawh kha za a tih pawh kha sawmriat chauh kha pawh video pawh kan ti lang hman lo kha kha video tih lan vek pawh a ngai lo a maw mahse nangmah in khitah Seda nupui bulah khan pawisa min pe kim lo kan pe dawn dawn lo te i lo ti vel a amah khan mau kha a dah kim lo mau a rawn dah kim hma atangin pawisa ka lo pe lawk zawk tawh a nih kha i hria em chu chu. Rawn dah kim rawh se mau kha. Tyson va kal teh Nelson va kal teh va hrilh teh a ngeng bawk sia kha kha hrilh la mau kha a kim lo nasa a khitah pawh khan a kim lo nasa lutuk za chuangin a kim lo za. Chu chu hrilh rawh. Chuvang chuan mau kha rawn dah kim sela, a dang pawh awmzia chu a dang pawh mau kha kan la duh zel a, chu chu rawn dah zel rawh se kan ti zawk a nih kha. Khami kha rawn dah kim sela chuan a dang kan chah leng a pawisa chu kan pe leh mai ang. Pawisa ringawt ah buai suh se hrim hrim in kha nu kha a zak lo lutuk. Kha rawh se pawisa ringawt ah lo buai suh se vawi khat pawh min pui lo an pa hian maw min pui nachang pawh hre lo mihring mi mawl kan enkawl a chu chu thil hril rawh khawtah ani lo duh duh a lo sawi ve a a duh duh hunah khatianga min rawn ti ve ringawt pit pet mai. Rawn dah rawn dah keu ngei ngei rawh se vawiinah rawn dah rawh se aw kal se la rawn dah ngei ngei rawh se chu chu ni mai aw mister nupui lo hrilh la pawisa kha kan pe tawh tih kha chiang takin a hria a buhfai pawh a lei a niminah a leipui pak pak a a pawisa dul tur chu khu zah pawh dawn lovin kan inah te lo kal a ni mah zawk kha maw chu chu nia a awmzia chu pawisa hi mi pawn an pe kim lo an eh an pe nghal ngai lo a rawn dah phawt a chuan chumi hnuah an pe thin a hriat tur chu helam lo hawi teh nang pawh. Min en rawh, hriat tur chu pawisa hi kan pe duh lo a ni lo a, kan nei lo pawh a ni lo a. Mi rap su hei hian lu rap a va han buai thlak e aw. Mangan thlak te pawisa chu ah chuan lo buai suh se. Ni hnih pawh a la liam hman lo, lo pe kim lo ta teh reng pawh ni ila kan pe kim thei lutuk a ni. Maw? Ka lamah chuan lo buai suh se nupui pit pet khu maw? Aw pawisa lo buai ve suh tiraw i lo buai ve tur awm lo mau kha inpa khan rawn dah rawn dah phawt mai rawh se tichuanin nang a lo buai tur awm lo i sawi hmain engkim kan ti vek thei a ti tiraw aw umm awle tikhanin kan chho a hei helaiah ani hi kan mistiri a ni a chuan buluai hi i tupa nge khai nau kha i cousin tawh aw a cousin a nia ih tukinah buluai kan hmu zo si lo a khu khulaiah in nu te pawh an lo sawi a pawisa i pe kim duh lo tiang zawng ten min lo vui an lo vuipui lek lek emawni tih turin a awm a. Pawisa kha kan pekim duh lo lam a ni lo. An mau rawn dah kha a dik tlat lo maw? Pawisa pawh kan pe. Kan pe a, chu an mau rawn dah kha a kim lo avangin an nina pawisa an demand zat kha kan pe ringawt thei lo nih chu. An nu khan chuti zat mau kan dah a, chuti zat min pe lo a ti ringawt a. Chu chu a zat kha pe tur chuan mau khan rawn dah kim a ngai. Chuan niminah cheng sang thum kan pe a, buhfai te an lo lei lawk nan ka ti a, chu chu ni. An harsat na tur chu kan veng zawk maw? Chuvang chuan a nupui khu a ngeiawm riau a awm dan khu. In nupui te pawh a nupui tipawng pawrh zawng khan awm suh se, pawisa ka pe kim lo anga ngaihpui thei lek lek khan an awm deuh niin ka hria maw? Ih pawisa i pe kim duh lo a tiang zawng kha in nute pawh khan min chhuah chhal lek lek emaw ni aw ka ti a, khatiang ang zawng kha ngaihtuahna nei tur pakhat mah an awm lo. A chhan chu an harsat mang anah pawh anmahni dawr chu sawi loh engtin nge kan ti ang thil pek in kan vur zawk a ni maw? Chuvang chuan vui vai thei an awm lo a, thla khat pawh bat sak ila niin takah chuan vui vai ngam tur an ni lo reng reng. Khatiang zawng khan an nunah khuanin nghawng lian tak ka nei a ni, hre rawh se aw. Chu chu an hre duh lo a nih chuan an pawih an mau dah kim loh kha rawn rawn dah kim rawh se. An rawn dah kim loh chuan kei pawhin ih action ka la ve ang. Mau min pek kim loh a dawt hmanga min bum dah khan action ka la ve ang. Chuvang chuan rawn dah kim rawh se mau ni min a sat leh a, chu chu rang takin rawn dah kim rawh se i nau a ni a, i mawhphurhna a ni tel bawk a. Chuan umm. ih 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 thil khilaiah chakma dang mau sat tur a i tih te kha hei head mistiri i ni a i mawhphurhna a sang lutuk mau sat tur a i tih te kha sat vat vat rawh se khan te kha bul lui kher ka ti buai tawh lo in midang an awm lo mi. Midang awm lo, midang mau sat em em an awm lo a, amah hi dam, amah hian sat tina dam tha vak lo a phe dah kha. Mahse Buluaia kha vawiinah khan za chu sat tawh a ti maw? 20 kha a sat kim lo kha. Aw. A sat leh dawn a rawn dah rawh, chawhmain rawn dah rawh ka ti maw? Aw, chuan 50 pawh hetah kim lo awm bawk ta. Aw. Kha pawh kha, kha mi hisap a pawisa an duh nih chuan Aw. rawn dah ngai. Aw, kha pawh kha a sat se. Aw, Kha mi chuan a za dang pawh chu kim lo kha. kan mamawh hrim hrim kha vanga chah kan nia. Aw. Kha kha i hre bawk a tawrh aw. Aw, aw. Mau kha tuna a sah hi chu a sah let kha kan la mamawh. Aw. Chuvang kan mamawh kha i chah ang kha min supply a ngai. Chu chu mistiri ber in nang pawh nangmah pawh nghawng a nghawng a nghawng tawng che tunah chuan khatiang anga thil ti tha duh lo nih chuan nangmah thlengin ka nghawng tir tawh ang. Kan hma kan mamawh tur kha lak la khawm thei turin i naute a ni a, a la khawm tu a ni bawk a, a ti dik tu tur pawh a ni a, chu chutah chuanin Maw i phur nasa a nih chu awmzia ah chuan maw rawn rawn ti thleng rawh se chu a mau tih kim loh mai piah lamah kan mamawh dang kha an rawn tih thlen khan an rawn ti thleng thei lo nih chuanin i naute pawh i tih thlen tir thei lo tihna a ni dawn a chu chu fuh lo umm. Aw tikhanin helai vel boruak kha chu kan duh tawk dawn ang a khu lam khu teng ge run kan han thlir thla a khu khu tah khuanin an lo tal leh laih laih mai a nau huai bak pawh khu kai lawn ah a lawn dawn nge ni khu van tum chhing hi ho in ball an pet a ni khu teng ge len ah chuan E pui leh ter ter hle mai a van tum chhing hi a lo kai hruai a tenge erawh hmuh tur a awm lo a umm chuai lo para pawh ball chu thiam hmel loh hle mai chuai lo para chu aw van tum chhing hi riang ruang khu a dawng ngawk mai a umm chuai lo para lah khu. A ding teuh u la sawi ang luih ringawt zel a, han chet phat phat chu awm lem lo a, a pa chu chhun viau a ni. Khu laia an nau huai bak erawh khu chu a movement vel khu en kuanin a tenge chho dawn khawp mai. Tikhanin an awm ho rei thei lo reng reng. Vantumchhingi pawh kha a kal bo leh daih a ni. An awm ho zawk a an kal bo a, khatiang reng reng khan an awm thin. He mite awm dan hi mak deuh a ni. Umm awle, kan duh tawk mai dawn a khu nau huai bak pawh khutah khuanin a awm a ui nen chhang nge chaw thing ni aw hei tunge rawn chhuak enge nu rawn chhuak lawlh mai a tah hian a nu ho khuanin tikhuan chhunin lo vui lian ve thin a pa khan engmah hnathawh tur a awm lo a tia a len bo san leh aniang chu maw aw e a nu lah chuanin kalsan nawl nawl mai saw an pui thin hle mai engmah thu leh hla pawh a fah lem lo kal nawl nawl e hei enge pa rawn aw hnap a rawn hnit leh ta hnap hnit tu pa ni ringawt tawh an pui thin hle mai a ni umm tikhan pa ber a awm bawk a tian nu pawh ngaih tha deuhin a kal a nih hmel e umm thang kha zing lama kan han thlir ho leh thei chu ni sela video dang te pawh kan la rawn siam leh zel dawn nia bul luai te chungchangah erawh han buai deuh nak nak kha a awm thin a mahse an zia ve leh mai zel a ni tlem a han in hrosak deuh kha ngai thin a an bulah khanin chutiang a nih loh chuanin tih hliau hliau chi kha a ni lo a kan tih hliau hliau chuan rawn pawng pawrh leh thin a chuvang chuan khalai kha in lo hriat thiam theih nan kan sawi ri a ni awle an duh tawk dawn anga like comment share kha min han tih sak theuh tur khan kan sawm leh cheu a ni.